Boy thale rin ziak tu sang te Ronald mathai bung somni panga chang somni pathum apu chuan a hnena boy thale rin iti tha e tlem te chunga irin tam tak chunga ko ti rang che ipu lom na ludro atia boy thale rin ni ngai na nei to mi lo suala to le pathian mel ma lo ni jok to te kha tuna chuan a khongai rong bol na te tho tir ve min phalin afapa a chuan in rem na aron siam to ani hi Krista a chuan thil tha ti thein kan lo to a chu pathian mangai top lova min mangai tu chuan kan na turin alo buat sei lok to ani kan thil ti angzela ro rel sak kan lani don pathian in min da na ang hian kan omem Krista a kan lo ani chuan ra chua a don lo chu wang chuan ra chua kan thil ti te pathian lom tlak ani theinan rin na a omin thil kan lo ti zel hi angai rin na lova thil ti chu eng anga fakna na sa le ro pui kan mi hring pui te atanga don na po ni ma se pathian alom ve don si lo afapa min pek rin na nen zela kan nun hi angai ni pathian thu chuan hebrai bung som pakhat chang ruka rin na lovin ama lom zong mi ni rual ani lo alo ti tol ani hi Krista chu nun tam kan nei na tura lo kal ani angin ama a kan chuan tam takin ra kan lo chua thei to hemi tak mai Krista a kan na azara hian boy thale rin kan lo ni thei chau ani ra chua nei tuma tran lo lak vak ai chuan Krista kan rin na a hian ra a chua lo thei lo zok awangin ama a I mayang u pathian tilom thei kan to mi alo pathian hian kan ti hi engma adu lo ama ti chau hi adu ani chu wang chuan Krista a ani zel lo chuan pathian ti lom theina kan nei si lo awang hian Krista a omin kan ti apiang rin a ti lo ni zel ro se lal hi suapo khan Johanna bung som panga chang ruka keima lovin engma inti thei si lo ati ani kha Krista lova engma ti thei lo ni si hian keima ni hian pathian lama ti thei nei ang mai hian kan khosa thin ani hi pathian mi hring te chunga alung oi na hi afapa I suan ha tho alung oi to na a zok ani ti hi ire chiang ang u piang pal kan lo eng ang mi po ni ila khovela hian pathianin aro puina lan chuana tura aman ruwa atan min siamani kan din muna te kan la vui fo ani chuan Krista a pathian minda chan anga kan nun lo wang hi alo ni thin Krista a kan to chuan kan landana mi aya nuai ni in ria in nat nakhir takpo nei ma ila lalpa a lomna kan chang thin ani sia kan na apianga ra chua tur kan ni kan talent don ti pun hi kan mo ani to khovela miro pui takte nuaya tho po nuam kan ti ani si chuan engkim ti thei pathian na thok ve theya Krista a than kan han ni ringot mai hi a aya ro puile hlu hi a lo kan du lova min du na anga nung lova ra chua lo nun suala kan ni chuan thiam lo changin tra le ha thial na a pain kan omang rin na chu thil ti nen ain zui ngal nge angin ring tu
inti satli amai lovin Krista a thil tha ti in ilo omang u chutianga lalpa lo kal le thlenga kan lo om ani chuan boy tha le rin om ti hi kan thu riat ani ang ka chawa ring tu Christian inti kan ni a thil ti kan nei si lo chuan kan nei sa po lak sakin kan omanga chatuana chiat na chuan min zui bok don ani Jeremiah bungsong pasari chang sari le chang riat lalpa ring tu arin chan lalpa ni ero chu a enga thole tui kianga thingphun lui kama zung kai kholum lo thleng po hlau lo a na te hring reng si khokhen kum poisa lo ra chhuwa thul chuang si lo ang hi ani ang lalpan malsom chewro se